Val Lungmawl bung 28na a hma lama Aizawl luh kan duh vangin khaw en hmain sihpui kan chhuahsan a, tukin chu ka nu hmel pawh zia deuhin ka hria. Pathana chuan min zui a tum ve ngial nain ka lo hnial ve thung a. An hnathawktu ber a ni rih si a, a inthlahrun awm a ni. Pazama pawhin tawngtai malsawmna nen min thlah thlap a, thla an ti muang thin. Beisei loh lamah chhungkaw thar kan insiam a ti lawmawm tak niin ka hria. Ka nu motor rui lah chu kha tawkin dinpui a ngai leh thin a. Kan thlen meuh chuan a chau leh viau dawn a nih hi. Hetiang khawp hian motor a rui nasa nih chuan kum 15 chhung mual zau ram kal kha atan thil huphurhawm tak a ni dawn tih a chiang reng a. Amah ang nu ka nei hi inchhuanna tham niin ka hria. A hmai chu phihin a lu pawh chu leih huh bawk a. Naute, a hnungah khan ka lo chuang ve tawh mai teh ang. A chhung boruak uap lutuk hi ka zo lo ni berin ka hria a tih chuan ka hnial a. A thing chau zual vek ang, driver pawh chuan kawng chanve pawh kan la thleng si lo a, a va hahthlak dawn ve aw a lo ti ve bawk a. Engtia tih chi nge maw ni dawn ni? Motor rui chen awm tih chu ka hria mahse hetiang em em hian an rui thei ang tih ka hre ngai lo. Mutbu hi kai phar ila mu tawp mai rawh ka ti a, A tha zawk dawn em tih phei chu ka hrethiam hauh lo thung. Sawi tura kan chawlh chuan ka nu chu chet pawh che peih tawh lo ni ber a. Thil ei chu sawi loh tui pawh in duh tawh lo. Driver bawk chuan khatiang khan an awm thin alawm, ni khat vel a mut chuan a harh ve leh mai ang. Ngaihṭhat lohna tur awm lo nia a ti leh a, a motor rui ringawt pawh hi pem hreh chhan tlak a lo nih hi mawle. Thimhlimah Aizawl chu kan lut ve ta hram a, ka nu chu a la thawk leh thawk loh ka en sek tawh bawk a. Inthleng hmasa lo damdawiin tlangpui nghal mai ka duh rum rum a, mahse motor hi kir leh nghal a tum si a, kan tih khawtlai lutuk chuan a fuh loh ka hlau ve bawk si. Eng em kan ti lo turah ngai ila Rinfela te in chu pan phawt zawk mai ang. Kan veng kawn kan thlen chuan Mapui ka bia a, min lo hmuak ve reng reng rawh se. In lo thleng dawn tawh em? Chawhma inkhawm ban atang khan Rinfela te inah ka awm char char tawh tih hre rawh. Khawthim lai lo chhuak tawh si Rinain in lo thleng har. Ngaihte pawh tha lo hman alawm a rawn ti zuah zuah a. Kan buai deuh aniang, Pathian ni ni tih ka lo theihnghilh daih a ni. Kawn kan rawn pel chiah, ka nu hi rui nasa lutuk a, kan tlan chak thei lo nih hi. I lo awm sa tawh chuan a that chu. Tiin phone chu ka dah a, a rei ka la chhuahsan lo chung pawhin Numa hnemi dawr leh kan thutkhawmna thinna hmun te han hmuh leh meuh chuan Lung a leng thei mai dawn alawm mawle. Nusangi ho chuan kawngpui an lo ding far a, ka thiante nui hmel chuan min ti dam sawng sawngin ka hria. Mapui chu ban vai lauh lauh chung hian a che nghal chul a. Ui, kan inhmu tawh dawn lo emaw tih hnua kan inhmu leh ka van lawm tak. Khuai ngei nu chu ka hmu chak tawh lutuk a ti a, a insum deuh loh chuan ka nu hian a chauh zawl phah ang. Ka thuk ru, au vak vak suh, thenawm te hian mak an ti lutuk ang che tiin ka hau let leh rih a. Kan thawm chu a ring khawp ang. Din pawh kan din fel hma chuan Rinfela rawn tlan lawn nghal bawk a. A nu chu a lo au that a, Motor tlan laiah bet suh. Ka sawi ngun tawh teh reng nen naupang pawh i ni tawh lo a ti zui a, kan hlim tih bak chu sawi vak tur kan hre lo. Ani lah chuan e khai le, i nu chu va rui nasa tak ve mawle. Kai tho loin zawn thla mai ang u a ti a, a nu thusawi kha hre miah lo pawh a ni zawk maithei. Ka nu chu thei leh thei lo hian a rawn inbeng kang a, A lan dan atang chuan a dam chhuak zo lo mai ang tih te pawh hlauhawm tak takin ka hria. A ngai lo ang ka tha a lo ti sap a, nu tuar chhel tak a ni. Ka thianpa chu thu hniamin a chibai vat a, Kan inhmu thei ka lawm hle mai, Rinfela ka nia. I fapa mawl deuh hi ka thian tha ber leh ka unaupa nih hi a tih chuan hnuk ulh teuh chung hian lu ka lo thing a. Ka thiante i awm lo sela chu tun hi ka thleng hauh lo ang tih ka hre chiang em a ni. Ka nu chuan tawng a la harsat deuh nih hmel a nui tih loh chu engmah a sawi bik lo. Kan bungraw nei ang ang te chu kan hlang thla zung zung a, motor hman man sangkhat lai min tlawm chu lawmthu sawi ngaihna pawh ka hre lo hial zawk a ni. Rinfela chuan ka nu chu zo zet hian a pawm nawlh a, Kha, lo dawng rawh u, ka rawn theh thla ang a tih chuan ka hawi phawk kher mai. Mawla, uanna chi ni lo tiin motor hnuah chuan ka tlan phei vat a, ka thiante mizia hi la hre ve dawn si lo a, ka nu hian a hlau dawn lutuk. Nusangi beidawng pawh chu nui ve hawk hawk mai. Mapui lah tapek chuan pem tur ve si bungraw in va nei tlem em em. I insawi buai ve viau a, buaipui tham pawh ni loh hi a ti a, a mawl thei bawk sia. Pem tih vanga bawr kher tur tih pawh ni chuang hleinem khaithla mai mai teh ka ti zui a. Ka nu zawk hi hrilhfiah vat ila chhang. Nusangi chuan, Pekhlu, i nu kha a inchhil harh duh em? Chawi pawh kan peih tawh nia, inrel ṭam tawh ngawt ang a tih chuan, A la peih rih lo ang, heti hian mu harh phawt zawk rawh se ka lo ti a. Sipui khua a a awm dan kha ka hre tawh a, chaw pawh ei peih ka ring lo. Mapui lah chuan ka nu chu melh leh zuk zuk thin a. Ngaihtuahna nei mak leh viau ang. Rinfela lah mawl bawk. I hmel kha nat hmel hle mai a. Insual hlawk loh zia ka hrilh fo che kha. A chak zawk pawh inpem leh hliam kan nei zia a ti a, chhan pawh ka chhang buai peih lo. Ka inbual zo darthlalang a ka inen chu ka phu ve zawk lo chauh a ni. Ka nu inah khan darthlalang a awm loh chu thuhran ni se, ka lan dan tih vel mai mai lungkham hmanin ka khawsa lo hrim hrim a. Hetiang tak hian ka hmai a khem nasa tih ka hre reng reng lo. Mapui min melh leh zuk zuk thin te leh Rinfela thil sawi te pawh kha a mak hran lo ve. Rin loh takin ka nu pawh chuan chaw rawn kil ve peih hlauh a, kan chhuah hma kan thingpui in bak kha engmah ei leh ta si lo a, a kua pawh a ruak ve tawh viauin ka ring. Nusangi lah chu keini ai main a inthlahrung zawk emaw tih mai tur a ni a, kan vanneihna hi tawngka a sawifiah chi pawh a ni lo. Mapui chuan Nuchawng, ei teuh rawh aw, chaw pawh ka chhum teuh a nia. I lo inthlahrung ange, hei hi kan thian ho inpui a nih hi, za leh mit mai ven pawh ngai lo. A neitu ang mai chuan a ti a, he ina cheng pawh hi ni ve tawp si lo. Rinfel, hnathawh tur te pawh ka mamawh dawn a nia, inpu kha min lo biaksak leh mai la, tiin thil dang ka sawi daih a, ka nuan buaipui lutuk hian a ti buai zawkin ka hre tlat. Engtik atanga tan turin nge ka lo biak ang, naktuk atanga tan nghal rum rum te chu i peih dawn mi? I hmelchhe bawk si, i thawn phal lo mai thei bawk a tih chuan ka nu pawh lo nui ve hak a. Hmelthat lo mani dawn hma loh chuan hmelchhia min ti khang lang lo la ni mai. Naktuk ai lo biang a, hna an neih a nih te chuan kar thar ṭang ka ṭan thei mai ang. Naktuk a ni lawm ni, Eltia kha lo haw dawn tiin Mapui chu ka melh a. Thu an thlak leh tawh em ka hre lo. Mahse nu sawi dan kha chu nia lawm. I nui zawng hmu tawh tih a hriat hunah chuan a lawm ve ngawt ang. Awi, a nuam tawh dawn e a ti teh duah a, ka ringhlel tih hi hre ve lo a. Phur viau pawh ni se mak hran lo e. Chawikhamah chuan zial zu turin pawnah kan thu ṭham a, Nusangi ṭawng duh a, ka nu pawh saw ti tlang nel thuaiin ka ring. Rinfela chuan thu tak deuh hian, Pawisa kha i la nei reng reng em? Bungrua leh ṭul dang leh nan sum in mamawh nual dawn a, i indaih thei ngem? In in tur hauh nan sang thum ka pe tawh a, chang ngei tur a inngai phawt ang. Ka pek tawh kha chu in luah man a siam rem leh tur a nih mai hmel a, a ti a. Anni hi awm lo se engtinge ka awm ang tih pawh ka ngaihtuah thiam lo. Thianpa, ka lawm e. Kan tana in thil tih zawng zawng hi dam chhung pawhin ka rul seng lo ang che u, ka ti a. Ka tawng duah hlei thei lo, ka hnuk a ulh tlat. Mapuii chuan zang vah hian, Lawm tur chu i ni ve lawm, vawiin pawh tih tur thulh thak khawpin kan lo nghak che a, nangmah vangin ka pi pawisa ka ruk pha nia a lo ti ve bawk a. Sawi uar a tum lutuk a ti ho zo leh vek tawh. Rinfela chuan din hluai pah hian, In chu va hmu ve reng reng la, a man chan ve ai tam kan pe tawh a, thu tlem i nei tihna a tih chuan kan nui ham ham a. Hetiang hun a lo thleng leh thei hi ka lawm tih bak sawi vak ngaihna pawh ka hre bik lo. In chu rin aiin a lo lian daih mai a, kan nufa chauh chuan kan thawl dawn mang e. Mapui rawn insuan lut ve ta che, in in ai chuan nuam i ti daih zawk ang ka ti a, nuih pawh nui tha duh miah lo. Rinfela chuan midang an awm tawh lo bawk a, i nui zawn chhuah dan leh i rawn hmelchhiat haw chhan te chu sawi tawh la a ti a. A then tha leh nghal, tunah a ni emaw, nakinah emaw pawh ni se, Sawi tho a ngai dawn tih hriain thil thleng te chu zep nei loin ka hrilh ta vek a. Ka nu an puhna chu an la na ve ngang mai. Ka pa te chhungkaw chanchin leh a tawpna ni tura kan inbiakna ka sawi lai chuan kei chu Pu Hnunai tih kha ka dem daih zawk. Misual dik tak a nih chu i nu lam tang ang deuhin an inlan a, an hamthatna tur an duh vang chauh a ni. Tichuan nang i han lan leh hnu pawh khan an hmelmah te beih nan thiam takin an lo dawi kual vel che a. I pa te chhungkua chuan phuba la ngei rawh se. Kei chu nila pu hnunai tih khan hi ka cook tur chu phakar deuh hi ka ngei hrim hrim a ti bawrh bawrh a. Ka thianpa ngaihdan hi ka dem hauh lo a, chuvang tak chuan alawm. Ka pa chhungte kha ka biak. A ni ho khan pu hnuna lakah phuba mi lo laksak tawh mai dawn a. Lo invaw hlum rem rum pawh ni se ka hming a lang tel dawn hleinem tiin khatiang thil ka tih chhan leh pu hnuna ka tlawh leh tak loh chhan te chu ka hrilhfiah a. Ka thiante pahnih chuan min chhuan hmel kher mai. Mapui chuan nang hi i lo aa miah lo, lehkhabu tha deuh deuh i chhiar a, i fin phah tak tak a nih dawn hi. Insual i chin loh hunah phei chuan khawkhat parawl in la ni ngei ngei ang. Chuan i hmai pilh vel kha a hai rep hunah ka khawk dawn a nia, ka hauh ka tihna a nih chu. Nangmah lo kheuh khawk hlek suh a ti a, a va han buai thlak thin e aw. I ei dawn loh chuan ka phal teuh lo, huaisen chhinchhiahna a nih hi. Hetiang nei tur hian tha leh zung chauh pawh ni lo, thisen thleng a sen a ngai sin ka ti chu. Ka hnung a ri zui dawp a, a kut tum a lian bawk a, duh tawka han chum hi chuan a na ve thin. Rinfela chu lo inrawlh vat a, Lalmapui, a hmel en reng reng pawhin tharum a khawih chi ni lo te lan reng kha. Chum hlum vaih la chuan i chan a chhe dawn teh mai nia. Pekhlu, khum leh thutthleng tih vel hi engtinge kan ti ang? Choka bungrua leh thil dangte kha chu keini pawn kan nei nual anga Mapui pawh hian engemaw te chu rawn ru chhuak leh ang chu a ti a, ani hian min ngaihtuah viau a ni. I va han zak lo tak, engmah ka ru tawh dawn lo. Nangni mai mai vanga mei dil tlak ka duh hleinem. Thutthleng leh khum tih te mai mai a tel lo pawhin a awm theih. Keini bak hi inleng nei lo ula tha ni mai, Mapui chuan a ti zawm zat a. Eng harsatna pawh tawk ila keini ho hi kan awm khawm thei nih chuan kan hlim zel ang. Mapui hian a sawi dik a lo a kan awm theih loh chin chauh kan lei ring a. Thutthleng leh khum tih te chu lungkham vak a ngai lo. Chhuat a zau alawm. Kan leng teuh ang ka tih chuan kan thiannu chu tifuh intih hmel tak hian a hawi deuh vah a. Rinfila tein a kir ta nghal mai lo chuan Mapui kan thlah tlang daih a. Ka nu kha ngaihtuah ru viau mai la, vil reng loh kha tha zawkin ka hre deuh a. Amah in lo dai ve pawp pawp se a tan pawh tha zawk ang. Inthlahrun hun tur chu a awm ngei a, mahse midangte buaipui leh tihsak vek kan nghah tlat chuan Khawvelah hian hma kan sawn ve thei ngai lo ang. Eng dinhmunah pawh ding ila, eng thil pawh hmachhawn ila, ka ti ve thei tih rilru kan put tlat chuan engmah in min hneh ngai lo vang. Ka chhungte in kal pelh ka duh loh vang chuan kawng hnuaiah kal teh ang u, i lam chu duain min tam tlat ka ti a, ka chhuan lam siam chuan hrethiam a nih ka ring. Min hnial lo hlauh a, Mapui erawh chu a ngaih tha leh tawh lo niang. Pekhlu, hawi tum tawh lo tak tak em mi? I chhungte ka la hmu lo a, I lo hruai haw dawn tih pawh kha ka hrilh ta lo mai. Dik tak chuan kan tan pawh va luh chen hi nuam chuang bik lo. An thil tawn te bakah nangmah vang hre hru hian ka inthlahrung vek tawh a ti chu ka hrethiam khawp mai. Ka tum tawh lo tih te chu chian viau tawh kha. Kan inluah tur thlengin kan hauh vek tawh a, nichin khan khuai ngei thluak i dah a. Ka nu nen kan ni tawh lehnghal a, hruai luh ve ngawt chi pawh a ni hleinem. Hrilh lo mau la, thup reng thei ni dawn chuang lo. Veng khata awm tur kan ni leh nghal ka ti let ve bawk a, tha deuh pawhin hrilh mai la a hrethiam leh tak tak chuang lo ang. Rinfela chuan thu tak fe hian, Midang ka atanga hriat ai chuan i nu hi va lenpui la tha zawk mai thei. Khawlaia inhmuh ni khua pawh awm thei a, a nuam dawn lo lutuk a niin. I nu kha chu i nu ni miau a, i kalsan tur a tuarna deuh pawh kha a awm lutuk. Mahse tha deuhin an kaltir tho che a, i zin bo hnuah pawh in inbiak kha, chuvang chuan Hmelma ang mai a in en ngawt chu fuh lo. Kum tam tak chhungkuain lo ni tawh a, chutiang chuan in awm zui thei em em ang a ti a. Tunah chuan ka ngaihtuah zui peih rih lo. Len hun te pawh la awm ang chu. Keimah zawk hi intifel hmasa phawt ila, LT a lo haw hnuah kan leng chauh ang ka tih chuan engmah a sawi zui lem lo. Enge thleng dawn kan hre zui lo a, inlak hran rih pawh a fuh zawk maithei. Mapui kan thlah fel hnu chuan nu hma hnemi dawr kawtah zial zuk pahin kan thu khawmuang a, Rinfela hian sawi tur a neih ka ring tlat a ni. Naktuk chu mamawh tur lei pahin i nu kha va entir teh, a cher dan em em kha ngaih te pawh ti tha lo thei hial alawm. Rilru kim lo leh mahni a inkhung hrang tlat chi ni khan i sawi bawk si. Ama inhriat dan bakah chhaihnawmna a tawk nasa a, a hriselna thlengin a nghawng thei ni aw, chuvang chuan entir hmasa ka that ka ring, a ti a, a tha viau tak ang. Khua te han var phawt se a harh deuh chuan ka va hruai ange. Motor chuan pui leh ngam chi nih hmel tawh si lo a, ke a kal tur chuan a la chak tawk lo mai thei. Kan u te bo chungchangah khan i ngaihdan han sawi ve hrim hrim teh. Ka rinhlelh lai dik ngei a tia pawm nghet tlat ka ni lo nia, chuvang chuan ngaihdan hran in ei nih pawhin a tangkai dawn a nia ka ti a. Ka bula thu chuan a zial khu chho luai luai chu hmuhnawm tih hmel zet hian a thlir dauh dauh mai. Min chhang dawn ta lo emaw ka tih hnuah chuan ka hrethiam bik lo. U Ruatte hi chu lo ngawi pawh ni se ka hrethiam. A chhan chu a tihsual man a tuar a ni mai a. Mahse, U Sena tawng chhuak bik miah lo hi lawm mak ka ti em em chu. A ko chhuak tu nih vang pawh ni thei tho a. Ngaihdan siam a har khawp mai, i sawi ang khan LT-a lo haw hi nghak phawt ila zawh phawt a that ka ring. Mahse, engmah hre lo ang pawhin a insawi ve tlat thei tho a. Keini lahin zel din thu bak engmah finfiahna kan nei bawk si lo. Thianpa chu lo haw pawh ni se, engtia dawp ngei tum reng reng tia min zawh chuan chhan mai ngaihna ka hre der lo. Ka hre lo, misual dawp thiam pawh ka ni bik lo a, min chhan dan a zir te pawh a ni ve tawng chu. Kha thil kha mak tih bak sawi dan tur pawh ka hre lo. Mahse thil dik lo chu awm tih ka hre chiang bawk sia ka ti ta ringawt a, Pathana a ngaihawm riau a ni. Thla lah chu a eng phian mai leh nghal a, vana arsi de neuh neuh te chuan min thlir thup ni mai hian ka hria. Thianpa Sihpui khuah khan thian thar ka chhar a, pa maksak tak a nia. Tichuan ka nu te khua kan buai tlaiah khan a rawn lut ve hlawl mai a. Lo kal tum pawh a ni lo. Mak deuh chu maw nimin khan tih danglamin a awm thut a. Pathian thu nen min fuih nasa mai a, a piang thar thut tih lai hrethiam maiin ka ring tiin Pathana chanchin te chu ka hrilh leh hnuhnawh a. Inhmuh hun te pawh an la nei anga an hriat ve pawh ngai. Thil mak a nih loh chu pathlawi zu rui lungleng tawng fuah ngai ngai rawh. Mahse pa tha tak a nih dawn chu. Pui ngaih hunah rawn lang chat a, a tawp thleng nen la buaipui zui cheu nia a ti a. Mahse hetiang ringawt lo deuh hi chu awm si a ni. Ni e, chu tak chu lawm a mak na. Amah phei chuan Pathian tirh ka nih a inti hmiah sin. A mizia hre ve phei la chuan mak i ti dawn lutuk. Ama danglam awm kha a der a ni lo tih hriatna ka nei tlat a. A hma lawka zuin kha a piang thar chiang a ni. Pathian awm rin leh hi ka duh hauh lo a, rilru thlak zung zung thin te leh mahni thusawi ngei bawh che thin te hi ka mi ngaihsan loh ber te ni bawk. Mahse, Pathian hi a awm tak tak lo nih chuan khatiang a Pathana pase hel ve tak mai thinlung thlak hlawk theitu kha tunge ni ta ang tiin ka zawt a. Min chhang se ka tih vanga zawt erawh ka ni chuang miah lo. In kan thlen chuan ka nu chu thutthleng a lo mu fel der tawh a, tui takin mu sela, naktukah chuan a harh vawk mai ang. Pindan atanga nu Sangi lo chhuak chuan i nu hi ka lainat tlat, a inthlahrung leh lutuk te hi dik lo. Nawk ka tih vang cheu ni miah loin zalen taka awm theih nan insuan lut vat zawk ula that ka ring, Peklu. Rinfel nangni pawh inhre rawh u. Inkawma inbiak reng a ngai dawn a nia aw, rilru a kawm nasa lutuk a, suangtuahna khawvelah cheng thin niin ka hria a ti nghal bawrh bawrh a. A sawi dik ngei pawhin ka ring nia. Amahin a khawsa rei tawh lutuk a, midangte nena nun ho thlengna zir that leh ngai dawn nih hi ka ti tha ve mai a. Hun erawh a la duh deuh ngei ang. Va mu tawh ro, nang pawi chau ang. Bawiha bulai mu leh dawn nge thutthleng a in i mu ve mai dawn? a tih chuan Rinfela chu ka en vat a. Ka nu zing tho a hawi hai lutuk ang. Thutthlengah hian ka mu zawk mai nge chu bakah thianpa hi a inbual lohna rei tawh awm sia. A bula mut pawh ka chak hran lo ka ti deuh kher a. A ngei leh viau ang, rin lawk sa ang ngeiin ka bula mut i chuh tlat ang tih ka hlauh mah nak lai a, a lawmawm zawk chu. I hmel kha than harh thut a hmuh chi pawh a nih loh kha. Khawian lai pawhin chhuak vak lo la that ka ring, hlauhawm i tling dawn tlat a ti a. Zankhua pawhin inhnial mai la kan sawi zo thei chuang lo ang. Va mu teh chau i ti zual ka tih takah chuan ani pawh ngawi ve leh mai tho a. Thingtlanga ka awm lai khan hetiang hun hi lawm ka ngaih em em thin kha. A nu chuan nui hak hak chung hian bengchheng tawh lo teh u. I nu hi ni harh palh ange. Zingah i nu hi thawh hma ka ring a, flask ah sawn thingpui ka lo dah ang. I harh tak leh lo hrilh mai dawn nia, ka sawi tawng khan inthlahrun a ngai lo a nia, i nu pawh hi nangmah nge inhrilh a that ka ring a tih hnuah chuan choka a phei nghal a. Thil eng emaw ri leh rak rak thin chuan min ti harh a, ka nu chuan a thawmhnaw lo hai nasa mai. Nu engei ti khua pul a var loh hi ka tih chuan ka mu peih tawh lo, inbual ka tum deuh a, ka thawmhnaw ka zawng khawm a nih hi a ti ringawt a. Light chu ka va hmeh en sak a, a tho hma mah mah deuh chu a ni. Tuilum i duh em? Thingpui pawh awm kha i hmu em? ka ti a, a tan chuan ni a rei duh dawn mang e. Thingpui chu in mai la pawi lo. Naute, Aizawl ka vawikhat kalna a nia, ka bo dawn viau a nia a tih chuan ka en vat a. Ni dawn tak e, thiam loh leh hriat loh pawh ngah ngawt ta ve ang. Tumah thiam sa leh hresan awm hleinem nu, lungaihna tur awm lo. Nu Sangi hi nu veng va deuh a nia, i mamawhna apianga pui vek thei ang che ka tih chuan a bu ve zauh a, a mitmenga zamna lang tel erawh chu hmuh hmaih chi ni lo vang. Mutsan leh daih lah chu dikin ka hre si lo a, tih tur awm si lo a, rawng kan lo va bawl mai dawn em niang ka tih chuan ka pa te chhungkua ka han hmuh dan te pu hnuna thil min chah te ka hrilh ve chu duh viau mai la, rilru nawm loh nana hman phah ka hlau si a, king leh tum pawh kan ni chuang lo a, sawi lan tawh loh tawp pawh kha tha zawk ve thei bawk. Theihnghilh vek chu thil theih pawh a ni lo ang a, mahse nun leh ngaihtuahna tihbuai loh hun erawh chu thlen ngei ka ring tlat a ni. Ani pawh chuan mikhual kan ni siah rawng kan lo bawl ve ngawt chu dik lo ang. Mu leh daih la, ngaihtuah ngai ka ni lo a nia a tih chuan ka nui hak a. Mikhual anga a inngaih tlat chuan nangmah a inhrem mai mai ang. Rinfela nen khan naupan tet atanga inkawm tawh kan nia, mahni inang chiah kan tal thin a nih hi, i duh duh kan siam dawn nia an lawm ngawt ang ka ti a. Fridge chu ka pawt thawng nghal a. Ka nu bawk chuan, Naute, Rinfelai tih nen khan naupan lai atanga inkawm tawh in nih chuan helai vengah in i awm ve thin tihna a ni maw? I chhungte chanchin i sawi lang ngai miah lo a, in inbe lo nghal hmak tihna em ni? a tih chuan ka chhing vang vang a, thudik hrilh tai la hrehawm a tih phah viau ang em le? Awm e, an inpawh hla hran lo. Ka u pakhat zawk kha damdawiin a awm a, remchangah kan va la tlawh dawn nia. Dik tak chuan ka kal tur kha min ui ve si a, ka tan pawh biak fo nuam lo lawm. Ka nu phei kha chuan a thik deuh che a, mahse thiam loh vang pawh ni lo. September ni sarih a lo thlen apianga mual zau ram kal khan tan a harsa ve bawk nen kan inhmuh harh phah ta nih hi tiin hre tura ka duh chin chu ka sawi a. Thil thleng zawng zawng erawh kha chu hre lo law law se tha zawk dawnin ka hria. Ka nu thu ngawi reng chu enin khatiang khan inngaihtuah vung vung loh tur. Vei leh rilru kap tui neih chuan sawi chhuak zel rawh. I tan leh kan nufa inpawh nan pawh tha ka tih tawh kha. Nu huaisen tak ka nei che ka inchhuang teh mai nia aw. Ka entawn tur nih tum tlat ang che tiin thiam ang ang chuan ka fui ve a. Lungaih hmel deuh min melh let kar chu nuam ka ti lo hle ni. Nu, vawiin chu mamawh lei pahin chhuak mai mai ila. Motor chuan leh ila zuam rih loh pawhin kein kan kal mai dawn nia i pei ngem ka ti daih a. Hun liam tawh leh nunhlui lam khan a rilru a ti buai deuh tlat a ni. Inngaihtuah harh thut ni awm tak hian lei ngai awm em ni? Pawisa ka nei lo a, a tih chuan keiman ka nei lawm. I fapa ka awm a, engmah ngaihtuah suh nui chung hian ka lo ti vat a. Vawiin hian doctor pawh hmu nghal ila that ka ring a. Naute, hlo thlawh tih loh chu han thiam em em pawh ka nei si lo a. Khawpuiah hian eng nge maw ka tih veng le? Kei chu kir leh mai te kha ka duh rum rum tawh sin a tih chuan ka thaw hak ringawt a. Ka nu hi kawng engkimah hriatthiam a ngai tih ka hai hauh lo va. Mahse hetiang zawnga rilru a pu lui tlat dawn a nih chuan khauh deuh hlek a enkawl te pawh ngai dawn a nih hmel khawp mai. Nu, inkhua kha chu a awm tawh lo angah ngai hmiah rawh. Hetain kan inbeng bel anga rilru nghet tak put tum rawh. Inchhung enkawl hi thil awlsam a ni lo a. Nu hnathawih sumah chantir ila a man a sang viau ang. Chuvang chuan hnathawh ka theihna turin in i lo enkawl ta anih pawhin sumin a lei zawh loh hnai thawk tih hre tlat la ka duh nia ka tih chuan a mitmeng a dang daih mai. Rawn kan bawl zawh dawnah Nusangi pawh rawn tho ve chhar chhar a, kan nufa lo che vel min hmuh chuan Awi, enge thil awmzia? Nuchawng, i mu thei meuh lo ni maw? Min kaihthawh ve mai tur alawm a van zia lo tak a rawn ti hlut a. Chhan tuma ka ang deuh zo tawh chu ka ngawi leh daih a, ka nu hming a lam ri tho a, amah hian chhang se ka duh ni. Mahse ngawih tak reng avang chuan nu chhang la, khate ngawih tlat chuan Nusangi kha nuam lo ti dawn sin ka ti leh ta zawk a. Mu thei e, ka mu tui lutuk, ka mu rei thei lo lawm ka nuin a tih chuan ka lo thaw huai a. An tho hma thei lutuk a, ngai a nei tawh nih hi. Tih tur awm hek lo, rawn kan lo bawl ta mai tiin ka lo sawi belh ve bawk a. Rinfela pawh sawm mu tawh bik lo se tha. Tukṭhaw nei khamah chuan muangchang loin kan inzui chhuak a, ke a kal tur kan ni si a tlai lutuk pawh chi ber loh. Hmu ngai loh hmu tih takah ka nu chu a hawi nasa mai a, a inchhuih leh zauh thin bawk. Mahse khap tumna ka nei lo a, a inrin tawkna nei let leh tur chuan a duh apiang ti mai rawh se. Naute, thu lawk teh ang, lirthei tlan zut zut hian ka lu ti hai tlat a nia a ti a, ka nui hak a. Kawngkal te dal lo tur khan thu tawp rawh, a thut theih vek alawm ka lo ti ve vat bawk a, tumahin an rawn hau lo ang. Vur ei se hah te pawh zia deuh ang ti rilru chung chuan lei tura kalsawn mai ka tum a, Naute, sawlai a inhung pup sawh in a ni em? A va han lian turu ngai ve le tiin kan pia building var chu kawk a. Mimal in chu ni lo e, sorkar ta nih saw. Sawtiang tiat lek lek te saw chu i la hmu teuh dawn tia ka chhan chuan min thlek hu a. A nia lawm, a aia lian leh ropui i la hmu hnem dawn lutuk. Vur ka va lei lawk ang aw, khawiah mah lo kalsawn suh tiin ka kalsawn nghal a. Inthiam lo reng reng a hringnun hman hi bansan phawt sela nuam a ti chhawm ve mai ang. Ka vur lei zo kal tuma ka inher chiah chu nula pakhat hian ka nu pawisa lo pe lai hi ka va hmu a, kut dawh kawng sir a thu emaw tih ni chiang mai. Midangte hmuh danah hian kut dawh hmel a lo pu reng em ni? A cher a, a kum aiin a lang upa fe a ni tih loah chuan mi nute an lohna ka hre ve hauh lo a, ka rilru chu na deuh tlat mai lehnghal. A ngaihna hre lo fe a ka nuin pawisa pek let a tum lai chuan an bul ka thleng phei ve mek a. Ṭhiannu, ka nui kut dawn ni lo, pawisa kha la let rawh, ka ti hrawk a. Ka awki sang deuh pawh chu ka thunun thei lo ni ber e. Inthiam loh hmel fe a, ka tihpalh lutuk, ka hmuh sual vang a nih kha. Melh ngai melhin a lo thu ngawi reng a, ka biak lah khan min chhang mai bawk si lo a. Ṭanpui a ngai nih ka ring deuh a, tiin a pawisa pawh chu a la ve leh mai bawk a. A hmuhsit vang a ni hauh lo tih chu hre ve reng mai la, lungawi lohna a kal tluang laklawh tlat. Ka nu lah chuan min melh tawn zak zak a, a inthiam lo leh viau tawh niin a lang. Ngaidam dil a ngai lo, i thiam lo ni hleinem. Hriatsual palh vang a nih kha kal tawh rawh ka ti leh hnuhnawh a. Ka vin leh vaih chuan ka nu hi tap duh hialin ka ring a ni. Bazar lam pawn chuan kan inzui phei ve zel a, thil a ei chu tui a tih hmel khawp a, ka nu hi thawmhnaw te pawh lei sak a ngai dawn a, hmeichhe thawmhnaw thlan kher kher chu ka thiam hauh lo. A pawi lovin naktukah nu Sangi pun ila an pahnihin va lei dun mai rawh se. Damdawiin kan thlen chuan nu doctor hmu lawk ang aw, kan rei lo ang ka ti a. Mahse ka biakna chu hria awm pawhin awm lo. Naute, mi hi an van tam em em ve mawle. An buai hmel hlawm bawk si a ti hluai a, ka nui a ti za leh tlat tawh. Damlo kan leh inentir tur te nih hi thenkhat te hi chu helaia thawk te pawh hi nia ka ti ve mai bawk a, a duh tawkin han hawi vel teh se. Doctor nghak chuan kan thu ve ran a, damdawiin a kal chiah hian dam hlut zia ka hre nawn fo thin. Pui theitu dinhmun a din loh phei chuan natna khirh hmel tak tak leh harsa zawk nia lang te hmel hmui hrehawm ka ti em a ni. Ka nu chuan, Ka dam alawm, engvanga doctor hmuh ti tlat nge mawi nih le? a ti leh zauh thin a. Engtinge chhuan lam ka siam ang aw? Dam loh chauhin in entir tur ni hleinem. Khawpuia i awm tawh sia motor ruih lutuk lohna tur te ngaihtuah ngai lawm ka tih takah chuan a ngawi ve leh mai bawk. Sawi tur em em hre chuang bik hek lo, kan nufa chuan kan thu ngawi dun ran a, hnung lam atanga nausen tap thawm lo ri thutah chuan a phu nasa kher mai. Ka naute, ka naute, khawi nge ka naute a tih takah chuan a kut chu a chelh sak vat a. Nu, nu i tha em? I bulai ka awm ania, nu engtinge i awm? ka ti mawlh mawlh a. Ka nu hi mi aa a ni lo. A aa lo a, kut dawh la a ni hek lo. Ka nu chu muang chang hian a rawn inher a, Nangmah hi ka naute chu i ni. Khawiah mai kal lo ang tiraw? I nu hi min haw suh aw. Ka hmai vang che ti ka nih kha, a ti sep sep a, ka chhang mai thei lo. He thil hi kan inhmuh ni khan kan sawi fel daih tawh emaw ka ti a. Mahse, a lo la inpawm ve miah lo nih hi. Khawiah mah ka kalsan dawn hleinem che. Naute tap ri khan a ti buai mai mai che nih kha. Engmah hlauhthawn tur awm lo nia ka tih takah chuan a hahdam hmel leh ta deuh. Ka thut dan siam tha a hma lam ka hawi leh takah chuan ka hma ding mi lo en reng tu chu ka hmu ve ta chiah a ni. Ka nu kut chu nghet takin ka chelh a, a rilru ti buai thei tur eng thil mah ka thlen tir thei lo ang. Ka nu lah chuan tunge nih hre ve hek lo, a hma ang tho khan a hawi kual leh nasa tawh a. Mahse, kan hma ding chuan engmah a sawi bik lo hlauh a, kal tur a inherh takah chuan ka thaw hawk a. Nu, sawtah sawn mi biak lawk tur ka nei a, khawiah mah lo kal sawn chu aw. Miin an biak che chuan tha deuh a chhan zel tur tia ka hrilhfiah hnu chuan ka thawhsan ta nghal a, ka tana hun remchang rawn inher chhuak hi ka bawhpelh thei lo ang.